Chhiar in i lo ngaithla ang u. Mathaia hmun 60 chang 13 atangin kan chhiar ang e. Tin Isua chu Kaisari Philippi bial a lo thlen chuan a zirtirte hnenah miten mihring fapa hi tunge a nih an tih tiin a zawt a. Tin a ni, tin anni chuan thenkhatin Baptistu Johana a ni an ti a, thenkhatin Elijah a ni an ti a, thenkhatin Jeremia emaw, Zawlneitua emaw a ni an ti an ti a. Ani chuan an hnenah, A nih leh nangnin tunge a nih mi tih? Helai hi kan thupui tur pakhat a ni a, Nangnin tunge a nih mi tih? A ti a. Tin, Simon Petera'n, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Tin, Isua'n a a hnenah, Simon Bar, Simon Bar-Jona, i eng a thawl e, tisa leh thisen in a hriattir che a ni lo va, ka Pa vana min a hriattir che a ni. Tin, nang Peter, Nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mithi pawh kulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Helai hmunah hian thil pahnih a rawn sawi a, a nihna leh a helai hmunah hian thil pahnih a rawn sawi a, chu chu engtinah kan la sawi kai ang a. Johana, Chanchin Tha Johana, Hung 21 chang 15 a chhiar ang e. Tin tuk chuan ei zawhin Isua'n Simon Petera hnenah chuan, Simon, Johana fapa heng te ai hian nangin kei i hmangaih zawk em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Aw Lalpa, ka ngaina che tih i hria e, a ti a. Chang 70 ah hian kan chhiar tha leh daih ang a. Tin, a vawi thumna ah chuan a hnenah, Simon, Johana fapa, nangin kei mi ngaina em? a ti a. Tin, a vawi thumna ah nangin mi ngaina em? a hnena a tih avang chuan Petera chu a lungngai a, a hnenah, Lalpa, eng kim i hria a, ka ngaina che tih i hria e, a ti a. Isua'n a hnenah, Ka beramte chawm rawh, tih tak meuhin, tih tak meuhin, Ka hrilh a che, i naupan lai khan i taiah i inhreng a, i duhna apiangah i kal thin a, nimahsela i upat hnuah chuan i kut te i phar ang a, midangin an hrensak ang che a, i duh lohna lamah an kai ang che. Aw berah chuan Korin thawnhnih bungsawm chang. Ngana atang hian hnialna te leh thil sang tinreng Pathian hriatna dal tura sang taka siam te chu thiatin ngaihtuahna tinreng Krista thuawina salah kan hruai a. Vawinia hian Pathian hriat dan dik nangnin tunge a nih min tih tih hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a ni. Vawinia hian inngaihtuah leh taila ka sawi tlang pawp pawp ang a. Pathian hriat dan tikah hian concept of God a awm a, evidence of God a awm a, experience of God a awm a. Chutah chuan concept of God chu a nihna tlanglawn, a nihna pawn lama hriatna a ni a. Naupang hi han zawt ila, Pathian i hria em? Aw hria e. A nih leh tunge Pathian chu kan Pathian tiin an chhang ngei ang cheu. A nih leh mitin mai bulaia a thle mai mai te pawh, thle mai mai tira tawngkam na a ni lovang a. Zurui te pawh, tute mai pawh hi han zawt ila, Pathian i hria em? Aw hria e. Pathian chu tunge kan Pathian tiin min chhang ve leh tho a, concept of God a ni, a nihna tlang lawm taka hriatna a ni a, mitin mai hian chu chu kan hria a ni. Nimahsela pawimawh ber chu experience of God a ni kan sawi chho ang a, concept of God ringawt hi chuan mitin mai chu a tawngtai thei a, aw Pathian chu a fak thei a, nimahsela thinlung taka fakna a awm lo va, nimahsela theih patawpa tihna a awm lo va, hmangaihna thil tih pakhat mah tel lo a nih chu. Vawinia hian concept of God kan nei avang hian mitin mai hian kan hriatna tlanglawn Bible a kan hmu pawn lang tak mai hian Pathian thu kan sawi thei, kan hrilh thei, kan ti thei, engkim mai kha kan va sawi ve thei vek. Naupang pawn an sawi thei. Aw a tirin Pathianin lei leh van a siam a, a tirin Pathianin lei leh van a siam a, tunge lei leh van siamtu? Naupang pawh han zawt ila, hniam te te pawh, aw lei leh van siamtu chu Pathian a ni. Aw, mahse chu chu nuna an la tawn hriat thin lo a ni. Nimahsela tun ang laiah chuan Thlarau Thianghlim a zau a. Naupang te te pawn an nei thei tawh a, chu chu concept of God a ni a. Evidence of God kan thlir leh ang a, evidence of God chu Mosia hun laiah te pawh Pathian thil tih mak, a thil tih mak hmanga Pathian a awm daih a ni tih hriatna, chu chu evidence of God a ni. Awmzia chu Mosia pawn Pathianin thil a Pathian thil tih theih laiin tuipui sen a vaw chat a, a tui thisen a chantir a, fatir thihna a thleng a, a thau te ting khan an pung a, ṭang te tla a, tiang chiah mai chuan i dam lohna chi tin reng kha thleng ṭhin a nih chu. Chu chu evidence of God a ni. Evidence of God hmang pawh chuan Pathian chuan thil mak a ti thei a, Pathian hnenah chuan kan ṭawngṭai a, kan dil a, Lalpa min ti dam rawh kan ti a, nimahsela kan duhna kha tihdam duhna ringawt a ni. Pathian hmangaihna kha tel lo. Pathian hmangaihna hi a tel a ngai a ni mihring nunah hian. Experience of God hi van pawimawh em? Chuvang chuan evidence of God kan nei a, nuna tawn hriatna ringawt hi chuan hei helai hmunah pawhin nuna tawn hriatna hmang ringawtin rawng te bawlin, penin, ti theiin entiang pawn kal nung eng ang mah ila mei chu ti hian han sawi ta ila newspaper kan hal chuan a alh hluai a reh daih. Nimahsela thing chu a inmut thin. A inmut a alh thin, a lo ai theih thin a nih chu. Rah chhuah ei tur lo thin a nih chu. Chu chu evidence of God. Chungte chu a newspaper hmang thin te chu evidence of God an pawn chhiar ta ila a van dik thei dawn teh lul em. Nimahsela experience of God nuna tawn hriatna nei tak tak tawh tan chuan min mut met met a, min mut met met a alh chhuah hun a lo nei thin a nih chu. Chu chu kan nunah hian a lan a ngai a ni. Kei pawn a chang chuanin evidence of God ringawt hian Pathian hi belh chang ka lo nei ve thin. Lalpa ka ti a, ka zui a, aa thil tih mak mite pawh aa eh ka nun zawng zawng hian ka zui a, aa a chang chuanin mite pawh chu tir chu a pe a, nang pawh nakinah scooty te emaw engte emaw chu la pe ang che te min ti a, chumi beiseina hmang ringawt chuan evidence ringawt chuanin Pathian hi zui ka lo tum thin a nih chu. Ka va han ṭhing teh lul em, ka mawl tit tit tir lo. Nimahsela nuna tawn hriatna a lo ngai si a, Pathian hian amah hriat chauh hi a duh tawk lo va, hmangaih tel a ngai. A chhan chu Pathian chu hmangaihna Pathian a ni si a, chu chu Johana lehkha thawn pakhatna bung thumna atang khan vawi tam tak kan hmu a, bung lina thleng khan vawi tam tak Pathian hi hmangaihna a nih zia kan kan hria a, tunah hianin tiang hian Example, entir nana in pe ta ila, umm, ka nu hian min lo hmangaih ta hle ta, chu hmangaihna chuan eng nge phut let kan tih chuan hmangaihna chuan phut let a nei thin, phut let thianghlim min hmangaih ve se tih kha a ni. Chu tak ni chu kan inhmangaih let tawn loh chuan Kan nunah hian rah chhuah ei tur awm dawn lo a ni. Hetiang thil nena kan kual mup mup a, a ni thei alawm kan han ti a. Thawkhat lai chu an tawngtai vak a team pakhat a maw chu. An tawngkam te pawh a inang thliap a, an tawng hriat loh te nen lam a inang a nih chu. Ka la zir thiam zui. Mahse chu chu ka sawi tum a ni lo a. Chuvang chuanin khami a tih theih leh a tihna hmang kha chuan mahse nuna tawn hriat tawhna khan a hman thei a, khami kha miten an lo hriat ve a, an lo tih ve ringawt khan anmahni an nung a awm lo, rah chhuah ei tur a awm lo, a ral leh mai thin. Chuvang chuan keimahni hian thil pawimawh tak hmuh tur a awm a ni. Vawiin hian thahnem kan ngai em em a, a chinah pawh tha tak tak in rawn sawi a. Mite chu nitin kraws kut te a ngai tih te kha a ni a, u a kei chuan ti hian ka ti dawn, sawi chhan ka nei, sawi chhan hi ka nei thin, sawi chhan hi ka nei ngei ngei, sawi chhan ka nei lo tih te chu pulpit atang khan dawt sawi loh tur maw, sawi chhan ka nei tih pawp mai tur thin a, chuvang chuan kei chuan sawi chhan ka nei a, helai hmun ami ka ti kher lo, a chang chuanin mahni hriawm pawisawiin kan han inti a, kan han ti ve tan tan. Tawngkam tha tawk tawk an han thleng a, nimahsela an han chungah thleng che dei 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 kan phun nghal miah miah mai ni maw? Rah chhuah ei tur kha vang ve asin. Engtin nge ni ang? Mi miin ei tur an dil che a, miin i hnenah thlamuanna an hmu duh a, an thinrimna ten rawn thleng a, i bula lung khan ka te i vawm ang. E kan bula lung hi kan vawm thin, engtin maw? Kan lo tlawm ngai lo em? Gay nih hi ve a ti ta che, nang ai chuan ka hmel tha aw. Kan inti nghal mai ni. Nang ai chuan ka hmel tha, nang ai chuan ka zei, nang ai chuan mi tiang tiang chuan min ti duh maw? Mahni ai, an ni ai khan, an ni ai zel khan. Chu chu mihring nuna bet Seven Deadly Sins a awm a ni. A van chiang ta em em. Mihringin sual nih pasarih kan nei. A van chiang em dam lo kan ni tih dam ngai kan ti. Thianghlim lo bawlhhlawh kan ni. A vai chuan ka sawi kher tawh lo mai ang. A chinah kan kan peng lawk. Nachinah Kross thu an rawn sawi a, ka lo thu vang vang a. Kross thu hi ka sawi daih mai dawn ni le ka ti a, Latin Kross chungchang te ku naupang aerobic ah Kross chungchang te ka sawi daih mai dawn ni le ka ti a, ngaihthlak nuam hi ka ti a Kross chungchang chu. Mihring hlui thihna chu Kross a ni, mihring hlui thihna chu vawinia mihring hlui thi tawh zawk chu he nun kan nun lai mek hi a ni a. Engtin nge Pathian hrin chu a lang a? Chung lam hrin chu eng nge? Chu chu metanoia an ti, Heplai tawngin. Metanoia an ti. Metanoia chu piantharna a ni a, chu chu chung lam hrin ganetha anothen, piantharna tak chu, chu chu ganetha anothen an ti a, a van pawimawh tehlul em. Thinlung inthlak thleng metanoia kan nei ngai a. Ganetha Anothen, Piantharna, chunglam hrin nihna dik tak, chunglam hrin nihna lo hi piantharna dang a awm dawn chuang em ni? Mi insual a kalsan a, mi insual a tih loh ringawt a, mi in a sual a hawisan a, engtiang pawn tap tap mahse kha kha piantharna a ni lo, that tum vena der a ni, awmzia awm lo. A hnuah an thinlung a bawlhhlawh leh tho. Pathianin thinlung a thlir si a. Aw a chang chuan i kan lo tlu thin pawh a ni maithei a, nimahsela mihring lui chu a thi tawh a ni tia tho leh nun neitu piang hi Lalpan ka thinlung ang pum i a ti. Chu chu Lal Davida nunah kan hmu. Psalm sawma pakhat chang sawmnaah khan, Aw Pathian keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka khaw chhungah hian thlarau dik tak chu siam thar leh ang che. I chhandam hlimna chu min pe leh la ti. Chang 11na lamah phei ka chuan chuvang chuan nitin mai hian kan insual thei thin a. Mahni ina tha kan intih tawkna te, mahni ina fel kan intih tawkna te, kan theih mite pawn an ti, an lo dai tawh tih vang ringawt khan i hman ve ngawt tur a ni lo. Kan hman tur hi a dang, thlarau nun pawh a hrang, maw van lo man pawh a hrang dawn, mi lian leh mi te an awm dawn, chu chu engvang maw? He kan Pathian thu hian min hrilh tlat alawm, keiin ka sawi lei lem ka risk lo. Kan hrang dawn, mitin leh hi kan hrang dawn, hi hmunah hian lawmman an tih ang zel a pek tur ka hnenah awm a ti. An tih ang zel a pek tur ka hnenah awm. Lal Isua hnenah chuan engkim a awm a ni. Chuvang chuan vawinia hian harsatna kara kan thil tih thin te, heng te hi Lal Isua hnena kan hlimna tur a la ni. Kan la nui dawn, kan la lawm dawn chauh. Engvang maw ropui lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang. Ui, kan kan lam kan tui em em a. Van thar tak tak tawng hriat loh nen Sikhaw, Diki, Dawki, Faki zawng zawng kim khawiah pawh kim vek mahse maw nunah a awm chuan si loh chuan kha thil kha chu maw khuang boruak ka ti mai khuang rau khuang rau hi an chang thin ka ti mai aw an lam a aw hei rawh hei rawh tia su tuk tuk a inchhung a rawn kal a hmun a rawn fu maw tih tur mai hian A den leh em em mai si a, kha kha ni lo, nimahsela nuna tawn hriatna, experience of God, neitu chuan a lo thi thin. Tirhkoh Paula chuan Philippi bung thum chang 21 ah a sawi a, Kei atan erawh zawng nun hi Krista a ni, thih pawh hlawkna a ni. Kan thih pawh hi hlawkna. An chinah pawh khan kan ngaithlain ka hria. Kan thih pawh hi kan tan hlawkna. Nitin mai hian ka thi thin a ti tir pawh Paula chuan nitin mai han thih chu nunna engzat tak nei ang maw? Aw nunna engzat tak nei ang maw? Thi thei tawh lo nun la nei sual nun kha a tawmpui alawm maw le? Kha nun zawk kha alawm. Tirhkoh Paula pawh ti hian han zawt ula, a hnungah hling a tang a, ka khawngaihna i tan a tawk an han ti a. Speaker tam tak leh thusawitu tam tak hian a khawngaihna kha ka tan a tawk a ni, Lalpa i khawngaihna ka tan a tawk. Engvanga kha khawngaihna kha nge? Khawngaihna avanga chhandam a ni, khawngaihna avanga chhunthuk a ni, khawngaihna avanga tih fin, tih meng var, tih mit var a ni. Vawinia hian kha khawngaihna kha a pawimawh a ni. Mitin mai kan chang a ngai. Kha khawngaihna kha nang leh kei hian kan chang ve thei. Engtik lai mai pawn experience of God nuna tawn hriatna kha a pawimawh kan tih kha nunah ngei mai, mahni nunah ngei mai han tawng ila maw? A fiah em em, ngawih hun te hi maw kan hre tawh rap thlak, ngawih hun lovah te ka ngawih hun lovah te kan lo ngawi a, tawng hun lovah te kan lo tawng vak vak a, kha kha chu a thil mak tih. Khang lai khan Mosia kha leh a tiang a keng a, nang pawn keng ve la, Pathian i reng a, a rinchhanna khan in kawm chak tui hawk eng emaw kha te a rawn chin teh a pher zek ringawt maw. Mosia chuan i lo tuipui sen a vaw chak. Engtin maw a hun, a hun, a hun, time, time, space, matter an tih kha unity. Chuvang chuan a hun a ni. Pathianin in tuk lai, khawi hmunah pawh ni awm a ni, omniscience an tih kha Pathian hi a van ropui em, omnipotent, omniscience, omnipresent an tih tel bawk Pathian hi. A thum a nih chu. Khawi hmunah pawh a awm engkim ti thei, omnipotent engkim ti thei kan ti a, omniscience khawi hmunah pawh a awm a, engpawh hria kan ti a, ah omnipresent hmalam hunah pawh eng tawk hria kan ti a. Chuvang chuan kan Pathian hi a chiang a ni. Kan rinchhana hi a chiang a ni. Vawinia hian Lalpa mi hriat kan ni em tih hi a tawp tan nan kan sawi ang em? Vawinia hian Pathian hretu mai ngei ni a, Pathian nena a mi hriat. Job-a nun kan thlir thin a, Aw Job-a chu a van tha tak em, a van dik tak em, a rinna va tha tak em? A evidence chuan kan hria. Mahse experience i ni tawng em? Vawinia hian Pathian mi hriat i ni em? I manganna a pui thin che em? Kan inzawhnawn fo a ngai a ni. I manganna a pui thin che em? A pui thin che lo nih chuan ṭhingṭhiin Lalpa i fa ka ni tih ka hria e tih kha sawi nawn leh ang. Setana hian min theihnghilh tir a ni kha thil kha. Setana hian min theihnghilh tir. Setana hian engtik lai mi pawhin min theihnghilh tir hi tum reng a, an sual an sual zia chu maw hrem hunah mai ni lo Gehenna min hruai thlak a duh mai dil a. Mitin mai Billy Graham atanga tirhkoh pawl a nun te khan han chhut leh tura hrem hun leh Gehenna mai dil hi a hran zia chu an rawn sawi vek a ni. Chung sawiseltute chuan Tian thu an sawisel ni mai. Keini chu engpawn ka rawn sawisel rawh se, pawi lo, an mihring pui kan nia. Mahse sawisel tel an sawisel tel an nei. Pathian hian ken tel a nei. Pathian nihna ringawt a ni lo, malsawmna te, tiang te a ken tel ang chiah hian Pathian thu sawi chhiatna pawh hian ken tel a nei. Nang leh keia hremna chu ka ta ni. Engtin pawh kan ni ila. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa mi hriat kan ni a ngai a, Pathian hretu, Pathian hriat mai ni lo Lalpa mi hriat kan ni a ngai. Thinlung taka tawngtai kan sawi a, a van dik teh lul em? Thinlung takin i tawngtai thin ang u. Pathian hi i thian biak hmiah hmiah mai teh ang u. A hnai a nia, a a thil phal a nia Pathian hi. Engtik lai mai pawn Lalpa mi hriat kan ni a ngai, Lalpa mi hriat ni turin kan rinawm a ngai, he a enkawltu ah hian kan rinawm a ngai bawk a ni. Vawiini ah hian tlu tawh te ti tum ding turin Lal Isua hi lo kal ni, tlu tawh te hremna pe turin a lo kal lo, hnehchhia te, riangvai te hmusit turin a lo kal em ni? Kal lo. Chung ho te chawi sang a, khi van hmunah khian an tan hmun A buatsaih chu chang ngei turin a duh a ni. Chu chu Patchia kan ni he leiah hian engvang maw he lei hi an chhe dawngin a awm tawh a ni. Genesis bungthum chang 17 kan chhiar chuan nangmah avangin he lei hi an chhe dawngin a awm ta. Vawiin hian an che dawng khawvelah kan awm. Nimahsela Lal Isua chuan Kraws lerah tuar a, a thatna te chu entik lai mai pawn min hmuh tir a duh a, entik lai mai pawn amah hriat tir min duh a, amah hretu, amah hriat a nih, amah la duh a ni. Entik lai mai pawn kan hriatna hi dik se, Pathian hi min mumal takin, pangngai takin, dik takin, fel takin, ama duh dan zawkin Pathian hi i be thin ang u tih kha kan thusawi duh tawk ang. Mahse Pathian thu kan sawi te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Amen.